Và in chú hệ thian tùyกันpe về lên á và in chú tùy bẹc nan nị nị thum về tùy cái pe độ là vả trên cái chuồn vai xốp mà tùyกันpe về lên á và in chú chuan tùy cái bẹc mai hian in cái cháu phụt chi na cái balcony te mi kan pe ma saber anga ai lại mi lo ente he par tur kha aron chuak zel ui troi don tla thi aba poi ve o ka ba ui tak e par har to nen troi san min tum tlat nei a tui hi alo thon me luang ra hi ui om thina wang khan chau phut ma sale don ni cái hen châu phụ ta chuanin tùy luang tlang zung tur laka khan aveng ta a tùy lei khan tùy kha lo hiệp thabi kan ni chuma chuan npk kan pek te kha oi om ni chu luang tlang hum hal ronga chuan ti hian tùy kha kan han lei chonga chan chu tùy lei char de kha chuanin atlang ma thina kha wang khanin kan pot lei te kha kan ti phut tha thin tur ni a kan soi non le anga chuan ti khan kan pe angan tui kan pek ve khi chuan ne taka pek thin tur ni a chuan ti hianin npk kha airtight ta container kan da a kan man dona khan kan du khop kha kan suak mai dona fian man than po kha nei tur ani a chu ke po chu kan chuan hilai hian ku mum le par to oma chuan khang ho kha kan petel don lo ni chumo a hna a te a ku mum tura te khan pek tel lo tur ani a chuan 5 liters a hian fian hne hi ka hmang ta a ne deuh taka tui pek thin tur nia tui kan pek vek chuan mo chu kan thatel bok don nia a
chu kan khat em tuna chuan in chung lampang hanging garden a kan chho ve le to anga ole chair tu du takte ka hanging garden a kalo lom le chewa hei chomhalama coffee te kan siama chonhulama chuan hei in chunga ni te tla don trip to so tla don re to e pangpar tui kan lo pele dona chuan npk hi apar don le apar la hian pek chi ni nge ni lo ti te ha karon sei dona chuan e ke chuan in an par don haya te anon ku tana te le an para hi chuan an par lampang reng reng ka pe to ngai lawa chuan an par lo la hi chuan apoina om chuang lawa na apek te kha na te tan po vitamin ni thawanga ma se ke chuan na kha ka soron te atam zo kan la par lawa an la ku mek loma chuan anon mum tana par te potlem te man oma chuan voina hianin npk kha karon pele dona chu in saron par lo te po kha lungai lo ula te khan npk te le thade na hen lo la tanganga chuan thei top cho in kan tang ho zelanga ni te aron sat thatana chuan november thla kan lo hnai to he vo in hi ni somthum lo ni le to october ni somthum november thla kan lo chuang kai nga ken po chu te anga va en timela en meya la mun nam al om lo ni chu ka soron ate po hian ma sengin ka be dong lawa ka lungai lo boka chan chu ro kha tui komin chu tam a then lo powerful chu ma sengin a then kha chu i am ku gumdanga chuan tunanga chuan kan powerful to thina ma sengin e par klai kumte par mat kumte omani ti te pho kha sheila chuwang chuanin lungai re reng lo tur an pardon shim ti kha karon soinon le anga chuan voin chu npk kan peleng o kan pangpar te o chuanin hei hi burlian khani a 10 liters khani a fianli ka tel don ni chu hei po kan soi jing to a ka formula ti mela ke mana ka ti thin dan chu heta han 5 ml sa han 5 liters sa khan fian ni mo tiang khan chuan hei thil pakhat shat nge tur chu npk kan pek ma hianin alei hi cho phut thin tur ni chu chan chu alo char hianin tui kha aluang ral me thin ta ni chu pot lo char khan mo hetuna point mong hian hei an voi sula tui ka pe to lo ni ni ka nait wang khan ka chho pe lawa chuan hei alei kha alo ro stop sopa tui kha alei kha lo khor ni chu mo chuan ta khanin tui kha an luang tlang ro zel ta chu wang chuanin tui kan pek ma hianin an pot lei hi kan cho phut thin tur ni a ei om je nei lawa tui luang tlang vak tur veng tu khan mo ti hian kan chau phutanga theng ang khan a bit tol tu ka chau phut bo har se to chuan ti hian he chu ala bit vak lo te khan at alei char nge char lo kan check thin tur ne chu chuan ana peto lawin abula kan peto don ni chu mo ti hian akung bul lampanga kan pe zelanga them kan soi tam to khop maya ti hian atak lama kan pe ang ti hian a pot leya kan le thin tur ni chu pot leya kan le anga na lama le lo khan chan chu aparte ku pot leya top phan tian ka le top thin ani chu na le para ka le tel ngai lawa rak khwa tek thiang nuam tu em a ra te po hi akir ve to angai la chuan
saron la ku mum lo te po kha lungai thak lo re khan NPK kha lo pe ve ngat phot ula ni tin pek lo tur ni a kal khata voi ni amo voi khata mo in penga mishingena vitamin kan ang khan kan pangpar te kan thai te khan vitamin an khan ya chuang chuan hun bi kha ngai poi mo tur ni ka ti khamo hun bi kha poi mo em hi na hi kala te ron chwa ve to ni so regular vitamin kan ang khan anni po in regular in vitamin an ve tur kha ani a chuwang chuan hi po hi apar tan to a hi no par ve vu to hloma mo moem no par ve vu to hloma chuwang chuan abul lama chau le tur ani chu a khatiang zel khanin apar le par lo te kha NPK pek dan te khalo ti in ang lo ula anna pek kha tul na ber po om chang lawa pot le kan pi kha chuan a ei tur ang kha ei thaw mo yang khanin kan pele den denanga ku mum hlom te hi an va mu nam tak em parton sep sepa par lo pa engemaw zat an lo om thawa poi ti re rang su la par lo wang khan lo mang ang reng su a apon lampang hau so pe kan haria me ka da thwa le na sal to khi bai thak tui pe khi du ang pon ale po phai phuta har sa to ni hi ka ba ban phak to lo tata ni hi ko siar hi ka bo du lawa chan chu adar mai ka tia ti hian ko siar lo hian ka pe mei thin mo ol samzo ka ti hian tamzo kan ku mum to a engemaw zat ku mum lo an lo om boka chu kan saron din huna ni a pon a thok so ka da ho ki pe ka haria me lấy tập bằng ôi chỗ nãy theo đâu từ lồng này bala tak lâu lom này lom kha chuan xiêm biết lẽ nga tiang khanin NPK te po kha par lo pek dan te kha lo ti dang lam ula apara in lo leya ku mum tura tin lo le kha chuan a ku mum te kha ro pha thia chuwang chuan in lo phim khodon ya tuna hian an par ngai to wang khan a hna lama kha chuan in e lo le vak to lo ula ti kha ka du em a ka saron ku mum aro te in ti lo nan khan a hna lama kha chuan lo le lo sam ro a kan la le lo ko nge ti khan nọ rất mor hi balla
tak kalo ni ha tiang khanin ku mum lo kha in pek dan khalo dang se ti kha karon shil du chewa vo in chu pangpar tui pek pa in ti na hun kan hmang nei chu NPK po par lo haute ku mum tran te po kala pezel ma se NPK ui omwang hianin ku mum hawi ro hi chu kapitam vak phal to lawa chung te chu ni ta se chuan i apar le par lo kha in enkol dan lo dang se NPK in pek po khanin apar lo kha chu in lo pe thanga par to kha chu kar khata avoi khata mo thla khata avoi ni chawmo poi to lawa apar lo ero kha chu kar khata avoi ni in lo la pe char don ya vitamin regular ta kan e ang khan adei tin thin che anga ka soi to ang thin khan thota na in pek chuan ninga in pelenga akar le thotan le ninga tiangjal khan Monday Thursday mo khatyang khan regular ya damdoin e ang khanin in NPK pek po kha regular khan lo pe ula chuan hei ke po ku mom hau hi in hnuai lama swan thanga tiang khanin ka in choi kwal le don ni vo in chumo hei tlai khwa thim trep to te mena ni tla to a vo in chu par le ku mum lo te NPK pek dan ka lo soi le a chuan ka channel te min lo thlir saka saron moi tak nei turin ma kan latlang zelang bye bye vek ule